Hai, LED hi AA battery emo pencil battery kan ti mang khan a eng thei don lo ti chu kan tha thawanga a chan chu LED in 2.5 volt amo mo lain kan battery in 1.5 volt chok min pek thei wangani ma se he adapter hi LED le battery in kara han connect ta ila chuan kan LED kha hrui mangin han bypass ta ila aron eng zeu thei ani engwange hi hian han soi fia ta ila kan adapter kha kan enchian chuan a chhunga transformer oma connection kan siam na kha transformer primary coil ani hi hian circuit han draw ta ila atira chuan LED in a voltage mo zat a hmu lo awangin current a kal tlang tir thei lova circuit a current kan nei lo ani ma se hruia kan han direct khan current kal na tur kan siam ti na ani a kan coil kal tlangin circuit a current a kal tlang to don ani kan coil a current a kal tlang chuan magnetic field angin energy a lo in store bokang kan hrui kha kan disconnect le chuan kan coil a energy store sa kha khoya emo akal ralanga ya wangin kan LED a aron thon thutanga chu chuan LED kha ati enganga a energy store sa a zo vela a thim le mei don ani ma se a en rei lo baka ma nia on chopalanga zuya a hotlat eng reng theita se ti dan ka hria lo en phot me ro le ole kan circuit kha ti dang lam hlekila coil pakhat aya pahni ve dan zong in anglawin connectila transistor pakhat on off tu tan nei bokila hei hi Joule sieve circuit emo boost circuit emo self oscillating circuit kan ti ani a tho dan tlang puya chuan atira transistor base a che current kal tlang thaya chu chuan transistor on anga chuan coil L1 a magnetic field in siam don ani transistor in on to chuan coil L2 atangin collector a current a kalanga transistor kal tlang khan chu chuan L2 a magnetic field siam le don ani kan coil L1 le L2 a magnetic field in khol thei zat maximum a thlen to chuan current a increase thei to lo awangin transistor base a current kal kha atlem tial te langa chu chuan transistor kha off le don ani transistor beren off chuan collector atanga current kal tlang tur om to lova ma sem L2 a magnetic field in khol kha khoya emo akal ralanga awangin LED a ron kal tlangin aron ti eng don ani reilo te a L2 a energy kha an zawanga chuan na chinami ang chia khan L1 a current kal tlang le in transistor on le anga chuan collector a current nei le in LED kha ein off le don ani chu tiang chuan a om charchara ma se arang em awangin LED kha engreng angin kan hmu don ani ole theory chu tok ro se siam dan thilang kan thil mo turte to right core computer charger ami kala kania he tiang hi NPN transistor ke chuan BC547 ka phang don ani 1K resistor copper wire kan wire kha pahni inchena siamila chuan arwalin thorai kora khan kan ve don ani
ta hian a hrui in ang lo opposite side a om si kha connect tur ani Nope. Ole tikhan 1.5 volt kha 3 volt ta kan boost emo battery a volt pan plug to lo kha kan ru chuak on ti thayang chu hei hi ahman na tur ila kha chiak lo ni chuan video le ahman na tur ron ti chuak le dona chu chu ilo mai lo na no subscribe la kanin mole don ne